ZPM Senior Vice President Pu W Chhuanawma'N Nimin Khan, ZPM Vice President Atanga Chawlh Dilna, ZPM President Hena Thwh. Aleka yan Pu W Chhuanawma'N Senior Vice President ni na chu Adam Launa Avangin, Ahlen Zo Lava, ni kumlama tangin Chawlh Alawril Ruk to ti asoya, an ho tu chen khatin Chawlh adil don po AMC in Thlan zo a, dil zok tu Thwh an ron angin, AMC in Thlan azo tak angin Chawlh dil na chu athen ta ti asoya, adin punsha thiam puya, adil na ti hlotlin sakturin angen ani. Pu W Chhuanawma'N Chawlh adil chungchanga hian ZPM shwai tu te chuan adil na hi karle thole ni April ni somni paria ta ZPM Executive Chhuanawma'N angai tua don ti an soi. Pu W Chhuanawma'N Nimin Khan and Party President Nena Chawlh Dilna Thwh. ZPM Senior Vice President Pu W Chhuanawma'N Adam Launa Avangin ani na chu ahlen zo lo ti soin. Ni kumlama tanga Chawlh alawril rok to chu an ho tu then khatten AMC in Thlan zo a dil zok tura angin AMC in Thlan alo zo tak angin. Senior Vice President ani na tanga Chawlh Dilna Nimin nilai ni Khan and Party President Nena Thwh. Thudon danin karle thole ni April somhi pariata Executive Chhuanawma'N angai tua ani anga ZPM Party a hian Vice President pani Puvel zai thanza male pusila lunne mate an la omani ZPM President nilai pu lalian so ta po in taksalam harsat na nein hun engamo Chawlh angai dona wangin party leader pulal do omhne na nilai ni Khan Church alo hlan to bok.